Isaia bung 31 chang khat atanga chang kua Pathianin Jerusalem a hum ang. Aigupta rama tanpuina zawng tura kal a, sakawrte chunga rinna nghat a, a tam avanga tawlai lirte leh an chak em avanga sakawr chung chuang mite ring a, Israel ho mi thianghlim lam en si lova Lalpa pawh rawn si lo te chu an chunga pik e. Rawn lo mah sela, ani pawh fing tak asin. Thil tha lo a rawn thlen tir ang a, a thute chu a lam let lo vang. Thil tha lo titute chhungte bei turin a tho zawk ang. Thil tisualtute tanpuina do turin a tho bawk ang. Aigupta mite zawng Pathian an ni lo va, mihring mai an ni. An sakawrte chu thlarau a ni lo va, tisa mai a ni a. Tichuan Lalpan a kut a phar hunah chuan a tanpuitu chu pai thlawk thlawk ang a, a tanpuia pawh chu a tlu ang a, an za chuan an boral tlang hlawm ang. Lalpa chuan heti hian ka hnenah a sawi si a, Sakei bak nei leh sakei bak nei vang laiin a sa hauh lai chuan beram vengtu tam tak a bei turin Koh chhuahin awm mah sela, an aw chu a hlau dawn lo va, an bengchhen avangin a tim chuang dawn hek lo ang hian sipai hote Lalpa chu Zion tlangah leh a mual pawngah bei turin a lo chhuk dawn a ni. Sava te an bu chunga an thlawk an thlawk ang hian sipai hote Lalpa chuan Jerusalem khua chu a veng ang. A vengin a chhan chhuak ang a, a kal hlenin a humhim ang. Aw, Israel-a thlate u, nasa taka inhelsan tak lam chu hawi leh tawh rawh u. Chu miniah chuan mitin in mahni tangka milem te, mahni rangkachak milem te, sualna atana mahni kuta in insiam chawp chu an la paih bo dawn si a. Chu mi hunah chuan Asuria mi chu Mihring khandaiha tih thluk ni lovin khandaih tuih thlukin a awm ang a, khandaih mihringte ta ni lovin amah chu a ei zo vang. Tin, khandaih lak ata a tlan bo vang a, a tlangvalte chu chhiah chawitu an lo ni tawh ang. Tin, a lungpui chu thil rapthlak avangin a boral ang a, miliante chu chhinchhiahna avangin an mang ang tawh ang, tiin Lalpa, a mei Zion-a awm leh a rawhtuina mei Jerusalem-a awm chuan a ti a. Isaia bung 32, chang khat atanga chang 20, Dik taka rel thil lal lo awm tur, ngai teh, fel taka rorel tur lal a lo awm ang a, dik taka ti thin hotute a lo chhuah bawk ang. Thlipui laka bikna hmun ang leh thli hrang laka inhumhimna ang a ni ang. Thlalera lui luang ang leh ram rova lungpui lian tak hlim ang mai chu. An mit chuan chiang takin a hmu ang a, an beng pawhin fiah takin a hre tawh ang. Rilrua hmanhmawh chuan hriatthiam a zir ang a, dang awk te pawh nal takin an tawng thei ang. Misual chu tuma zah a kai lo ang a, mi duham chuan ngaihsan a hlawh hek lo ang. Misual chuan thuah a chhak chhuak a, suahsualna dan tur a suang tawh a, a thil tih leh a kam chhuak chu Lalpa elsel zawng hlir a ni. Rilṭam te ei tur a laksak a, tuihal te in tur a tih buak sak ṭhin. Mi duham chu khawlo tak a ni. Rethei te chu dawta tichhe turin thil sual a phiar chhuak a, pachhia te pawh an dikna ah pawh a dang tlat ṭhin. Mi ṭha erawh chuan dik takin thil a ti a, thudik a ṭan tlat ṭhin. Hremna leh tundin lehna. Hmeichhe nuam tawl teh u, tho ula, ka thu hi ngaithla teh u. Fanu ngaihsam teh u, ka thusawiah hian beng chhi rawh u. Hmeichhe ngaihsam teh u, kum khat leh ni engzat emaw chinah chuan in mang ang tawh ang a. Grep lawh tur lah a awm dawn si lo va, grep lawh khawm turah chuan engmah a haw dawn hek lo. Hmeichhe awm mai mai teh u, kur rawh u. Mi ngaihsam teh u, mang ang takin awm rawh u, in hlip ula, saruakah in siam ula, in kawngah te chuan sai puan veng rawh u. Lo duhawm te avang leh grape hrui rah duh mi avang chuan an awm an chum an chum ang. Ka mite ramah hian hnim hling nei leh buar te chu a tla ang a, a ni, khawpui hlim awm takah hian hlimna in zawng zawng chungah te chuan lal in chu kalsanin a awm dawn si a, mi tamna khawpui chu chhuahsanin a awm ang a. A mual pawng leh a ral ven bawk chu kum khaw pukah te, ram sabeng tung nuamna te, ran rual tlatna hmun te a ni a. Chung lam chung lam atangin a thlarau a rawn pe leh ang a, thlaler chu lei tha tak hmunah a chang ang a, lei tha tak hmun chu ramngaw a ngaia a awm hun chuan. Rorel felna chu thlalerah chuan a cheng ang a, felna chu lei tha tak hmunah chuan a awm ang. Tin, felna hnathawh chu remna a ni ang a, felna a thil chhuak chu kumkhua a muang taka awmna leh ring tlata awmna a ni. Tichuan, ka mite chu ralmuanga awmnaah leh in nghet takah te leh chawlhna hmun muanawm takah te chuan an awm tawh ang. Nimahsela, Ramngaw chu tithlu turin rial a tla dur dur ang a, khawpui chu tihtlawm derin a awm ang. Tui luanna zawng zawng kama chi theh thin a, bawngpa leh sabeng tung thlah thintute u in eng a thawl e. Isaia bung 33, chang khat atanga chang 24, Tanpui dilna tawngtai, Nang rawk tawk ngai si lova rawktu, ver vek taka tih tawk ngai si lova ver vek taka titu, i chung a pik e. Mi rawk i ban hunah rawk i la tawk ve ang, ver vek taka i tih zawh hunah i chungah ver vek takin an ti ang. Aw Lalpa, min khawngaih ang che. Kan nghah reng che hi tuktin kan ban lo ni la, mang an hunah chuan min chhandamtu lo ni bawk ang che. Samur mur thawmah chuan mitin an tlan bo ta a, nang i thawh meuh chuan hnam tin tih darin an awm ta. Insum ral laka lak tur pangangin pangangin thil a thiar khawm sup sup ang hian thiar khawmin a awm ang a, Khau khuap te an zuang sup sup ang hian anni ho chu sum chungah an zuang sup sup ang. Lalpa chu chawisanin a awm ta. Chung lamah khian a awm si a, ani chuan Zion chu rorel felna leh felna in a ti khat ta. I dam chhung chuan awm nghehna a awm ang a, chhandamna te, finna te, hriatna te a awm teuh ang. Lalpa ṭihna chu a ro a ni. Ngai teh, an pasalṭhate chu pawn lamah an au a, remna palaite chu an ṭap zawih zawih a, lamliante chu an ṭhing ṭhuap ṭhuap a, mi zin vei vak chu an awm ta lo va. Ani chuan thuthlung chu a bawhchhia a, khuate chu a hmusit a, mihring a ngaihsak ta lo. Ram chu a ṭapin a chau a, Lebanon chu a zakin a vuai a, Saron chu thlaler ang a ni ta. Basan leh Karmel chu. An hnah te an thing thla a, Lalpa chuan, Tunah chuan ka tho vang a, tunah chuan chawisanin ka awm tawh ang. Hnim ro in pai ang a, buh pawl in hring ang, in thaw chu nangmahni kang ral tur mai a ni. Mi tinreng te chu chi nei lung rawh, hnim hling nei sam hnu maia an peih ang chu a ni ang, a ti a. Hla taka awm teh u, ka thil tih hi bengin lo hre rawh u. Hnai tea awm teh u, ka thil tih theih zia hi hre rawh u. Zaiawna misual awmte chuan an hlau a, Pathian zah lo mite chu khurna in a man ta. Kan ral hmang mai kum khua alh chu kan zingah tunge tuar theih awm ang, an ti a. Fel taka awm a, dik taka sawi thintu Hnehchhiahna te hlawkpuina reng reng lungtena thamna la duh lova kut thinchhana thisen chhuah thu ngaithla duh lova beng hup a, sualna reng reng en duh lova mei chhing thina chu chu mi chu chung lamah a awm ang a, a kulh bing sang chu lungpui kulh bing te chu a ni ang a. A chaw chu a hnenah pek a ni ang a, a tuite chu a awm ngei ngei ang. I mite chuan lal chu a mawinaah chuan an la hmu ang, ram parh zau tak an la thlir ang. A chhiartu kha khawiah nge a awm tak? Chhiah chawitu buktu kha khawiah nge a awm tak? Ralven insang tichhiartu kha khawiah nge a awm tak? Tiin i thinlungin thil rapthlak tak kha i ngaihtuah ang. Mi kawlh tak, tawng ril tak i hriat theih lova, i hriat theih lova tawng mite, tawng hrang i hriat thiam lova tawng te chu i hmu tawh lovang. Kan kutna khawpui Zion chu en teh. I mit te chuan Jerusalem chu a awmna muan awm tak, puan in engtik mah a sawn lo tur. A kaih marna khen engtik mah a phawi lo tur, a kaihna hrui reng reng chat lo tur ang chu a hmu ang. Chutah chuan Lalpa lui zau tak tak leh lui te te awm thliah thluahna hmun chu ropui takin kan hnenah a awm zawk ang. Chung tui chungah chuan indohna lawng lian pui kar fung nei mi reng reng a kal lo vang a, lawng lian ropui tak pawh a kal pawhin a kal pel hek lo vang. Lalpa chu kan roreltu a ni a, Lalpa chu dan min petu a ni a, Lalpa chu kan lal a ni, ani chuan min chhan dam ang. I hruite chu tih dulin a awm a, an puanzar ngul bul chu an ti nghet thei lo va, puanzar chu an zar thei lo. Chumi lai tak chuan ral lak sum tam tak chu semin a awm a, kebai kebai te pawhin ral lak sum an la ta a, chu mi khua a awm chuan, Ka dam lo ve, a ti lo vang a. A chhunga mi awmte chu sual ngaihdamin an awm ang. Pathianin a hmelma te a hrem dawn, hnam tin te u, benga hre turin lo hnai rawh u, mi tin te u, ngaithla rawh u, lei leh a chhunga awm zawng zawng te chuan bengin hre rawh se, khawvel leh a chhunga ta chhuak zawng zawng te nen. Lalpa chuan hnam tin reng chungah chuan lung nih lohna a neiin, an sipai ho zawng zawng chungah chuan thinrimna a nei si a, anni chu a ti boral vek a, thah ah a pe ta a. An zinga thah a te chu peih chhuahin an awm a, an ruang rimchhia chu a chho vut vut ang a, tlang te chu an thisen a tih tuiin a awm ang. Vana awmhawm zawng zawng te khi tih ralin an awm ang a, van khi lehkhabu zial mi an zial angin zialin a awm ang a. A awmho zawng zawng khi grape hrui ata a hnah a vuai a tla thin ang leh theipui kung ata a hnah a vuai a tla thin ang hian an vuai zoin an tla vek ang. Ka khan daih chuan vanah tlaih takin a in ta si a, ngai teh chu chu rorel turin Edom ho chungah leh ka ka an chhe lawh mite chungah chuan a chhuk ang. Lalpa khan daih chu thisenin a tlai a, thauna a tih thauin a awm ta. Beram no beram no te leh kel te thisenin Beram pa kal thau tein Lalpa chuan Bozra kuaah chuan inthawina a nei a, Edom ramah chuan thahna nasa tak a nei bawk a ni. Selepa te pawh chu an ruala sah thlukin an awm ang a, bawngpa te, bawng chal te nen an ram chuan thisen a rui ang a, an vaivut chu thauna a tih thauin a awm ang. Lalpa phuba lak ni a ni tawh si a, Zion avanga inbeihna thua thungrulhna kum chu Edom lui tuite chu lawng hnaia chantirin a awm ang a, a vaivut chu Kata chantirin a awm bawk ang a, a ram chu lawng hnai kang hluah hluah a chang ang a, a chhuna zanin tih miin a awm lo vang a. A meikhu chu kumkhuain a chho ngut ngut ang. Chhuan awm chhung zawng zawng chuan chhiain a awm reng ang a, kumkhua pawhin tuman an pal lo vang. Tui valawng leh sakuhin chu mi ram chu an nei zawk ang a, Chingpirunu leh cho ak chutah chuan an awm ang. Lalpan a ti chhe vek a, hmun ruakah chuan a sahal a khai ang. An mi tha chu ram awp turin a ko vang a. Nimahsela, chutah chuan koh tur tumah an awm lo vang a, an milian zawng zawng chu engmah lo an ni ang. An lal inah te chuan hnimhling nei te a to vang a, an kulhpui chhungah te chuan taiṭen leh buar te a to vang. Sihal te awmnaah leh sava nghawng sei te tan tual lai a ni ang a, tin, thlalera ramsa te chu chinghnia te nen an intawk ang a, sathar chuan a ṭhian a ko vang a. A ni, zan thil hlauhawm pui chuan chutah chuan awm hmun a khuar ang. Ama tan chawlh hmun tur a hmu ang. Chutah chuan rul thal chuan bu a chhep ang a, a tui ang a, a keu vang a, a awp khawm ang. A ni, chutah chuan mute chu kawppui nei theuhin an awm khawm ang. Lalpa lehkhabu ah zawng ula, chhiar rawh u, chung zingah chuan pakhat mah kim lo a awm lo vang a, pakhat mah kawp Pui nei lo a awm lo ang. Ka ka ngeiin thu a pe a, a thlarau ngeiin, a thlarau ngeiin chung chu a hruai khawm ta hlawm si a. Ani chuan an tan thum a vawr sak a, a kutin hruia tein ram chu a sem sak hlawm a. Kumkhuain an nei ang a, chhuan a awm chhung zawng zawngin chutah chuan an awm ang. Lamlian thianghlim, thlalel leh ram pilril chu a lawm ang a, ram ro chu a hlimin phul pangpar angin a par ang. A par vul chuk ang a, lawm tak leh hlasain a hlim ang. Lebanon ropuina chu a hnenah pek a ni ang. Karmel leh Saron mawina nen Lalpa ropuina an hmu ang, kan Pathian mawina nen. Kut chak lo te chu ti chak ula, khup zui te chu ti nghet rawh u. Thinlung dawih te hnenah chuan chak takin awm ula, hlau suh u. Ngai teh u, in Pathian chu phuba lakna nen a lo kal ang. Pathian thungrulhna nen chuan a lo kal ang a, a chhan dam ang che u, ti rawh u. Chu mi hunah chuan mitdel te chu tihmenin an awm ang a, bengngawng te beng chu tihvarin a awm ang. Chu mi hunah chuan kebai te chu sakhi angin an zuang ang a, Tawng thei lo te lei chu hlim takin a zai ang. Thlalerah chuan tuite a lo chik chhuak luah luah dawn si a. Ramroah chuan luite tui a lo chik chhuak luah luah bawk ang. Tiau dip sa tak hmun chu dilah a chang ang a, lei tui hal tak chu tui hnaah te a chang ang. Sihalte chenna an mutnaah chuan hlo bet phai ruang leh phung la din nen a awm ang. Chutah chuan lam lian a awm ang a, chu chu thianghlimna kawng an ti ang. Mi bawlhhlawhte chu chutah chuan an kal lo vang a, amaherawhchu heng mite tan hian a ni zawk ang, mi zin vei vak te a ni. Mi a te pawh chutah chuan an bo lo vang. Sakei bak nei reng reng chutah chuan a awm lo vang a, sako ham reng reng chutah chuan a chho hek lo vang. Chutah chuan hmuh tur pawh a awm lo vang. Tlante erawh chu chutah chuan an kal zawk ang. Tin, Lalpa tlante chu an kir leh ang a, hlasa chungin Zion chu an thleng ang a, chatuana lawmna an lu chungah a awm tawh ang. Hlimna leh lawmna an hmu ang a, lungngaihna leh rumna chu a bo tawh ang.